kan trong trai lo chan chu trong hi mihring le mihring te in biak na tura pathian min pe kan ni tlat mai ni in zo na lo om ta chu isua kha in pom lawa setana po om lawa mei dil khemun mei dil po om ve lo ta ne chuan in trong trai ngai lo bok ni in soi kha ni ta ne chung zong a chami tam tak ngai da na chuan kal sual Rapthlak turu buru lu tuken an mumet cheu ni in alang ane hilaya hian in vai hian Lalhnam Sakhua vuan tu zong te hi rau re na ni hian chang deu don ni cho kan zo na hi khal deu lung chang tak ain khal viu do na ni chu Lalhnam Sakhua pum pui hi Kristian te sem mun me dila hian in la vek phiar mai lo mo ti kha zo na ta ri in mu dan tik tak kha sia ta cha le ta ne Kristian thlir na tang chu kan tla phiar mai thea Sakhua dang te hi engangin nge in ngai ve in mu ve dan kal phung aniam chu achi dang a be bom pul piang Sakhua dang in mu dan sim nang ma ni Sakhua zui tu von nang vuan ve lo te mo heng mi te em tin ngai mu ve le san sei le ya keini ngai dan chuan keini hi tu lai mi thiam na so pluralism chi Sakhua zong a hian pathian in buang vek ti ngai dan nei tu kan nia ni mo chuan Kristian na po pathian chu in buang Judaism na po pathian in buang Musulman na po pathian in buang Buddhist na po pathian in buang ti ani chuan mo in Sakhua zir tir na hi a that te lun ne kan tiang e pathen thalu tu kani tha kan ti deu na chu thi nu pi lama khem mun me dilom lava adam lai nge in misual torot pon aseng don amana seng lo pon tha ten an seng mai don ani thi nu pi lama in khem na to lo la ye hi tha ka ti riu da chu ta maro chu zo na lo piang ta ni som thuma leng lo kha alo ding to ni ka ren sa ko mo ai pon tam viau mai tia khala ya khanin eng tin nge ka zo la ta chu in Sakhua von thurin hi that ne in pui thiam ang ka soi mai nga put hengan asoya khanin Mizoram pumpuy hen tu na hen in Sakhua ron vuan tu member hiang za borver nge inni tia kan zo na chan na chuan sang ni tha borvela kanin khungleng in ka khria atia mo chu zo na lo ta chu in zir tiam na hi athat te lul ne kum som thoma leng lo kha ading ve to ania tu na chu ti line is member sang ni tha borvel chau ti mai la atlem lutu kan ti na lampo ni chon chanem ngai thila chau ka ti kha milo ngai sakula khalai khai ngai in mudan hei in pung chak lo ka ti pui ve chau ni choi in zir ti na kha that ngai tu in thi nu piala ma engma in khem na tor na thil thalo ti tu te na khatiang khamo in vuak le na khaom to si lo la ya mi tam taken ron lu rui om kha ani lain kha khang in mu ve dan ti kha kan zo na ani dire sa dan so om the pakhat a chuanin kan tam lai lan chung koi me kan Kristian fek nan nia Kristian zirtir na Isua hi chandam tu ti vela vek khalania kanan pen le seta sang kar ko somriat par pa Nunna Lalhnam hi lo dinga Kristian kan ni lo Isua hi chatun nun kan ne turamin chandam tu ti kan lo che khan ke ma ni
lal chung ko la ni vek sia po chi ta ha ka ni asang ta ni Christian na trong changa la to lu tu Isua tel lawa han kal te chu trong tra tel lawa han kal te chu a ha to tu ka chu kan chi ta ha ka ti chu ni kan claim ta ni chu khami kal tang ngam ho kha chu mi ringa pom tang ngam ho kha tu na te chu kan ni mai ta kan du le pa te ko chu ni bul ber chu ni Christian zirti na hian a zirti na pa Christian zirti na huang chung ba chu lang xem hình trang là thì hùng rất là vàng hiền, soi cháy rất là vàng hiền, tham dự bảo tàng ông lộc tập thiên nó trong khá vàng nó tập có tập từ đầu tan trên cả lăng mà haro vậy chú vàng tập cho đi, hay chú đi mấy cái gì bây giờ mình hiểu mà tiếng Anh thấy chưa, Christian giả cái lâu đi tàu chỉ na, gì tiền nó khan, sẽ cái tụi nó cái gì nó thấy chưa, giờ Christian thì Saltang này, Mizoram thom hlotom na hun pui berti a chalngam Joe and Joe Shopping Center Falkland Isa bungroti shang athling tharle ta chur mai le China le Korean jacket sial tak semi winter jacket ni pui le fur chalai po hak the chi te po athling tharle ta chau mai le tin no pang le puitling thom no quality chassi tombok si in sales an kalpui chanta kalmasa sa te va nei na hun tur Joe and Joe Shopping Center Falkland East panve fatro le phone number 9612507530 lezo na panina tan chuanin enge Christian inni lo dan chanchin lai hi toi fil fam kim deu si in tunge minan soi sak don zok ang kan changa toi thì ang bera ka sia dan kan changa nge Christian chu Isua Juda tangwal Isua Krista anti lalle sandam tu pom mo pathian angai tu te pathian a betu te kha ni maya asoi dan toi bera chuan chu keini Sakhua betu Nunna Lalhnam ti ta chuan mishing a piang chu ka mo thil siama lo omemo chim sima hi pathian a biak tu pakhat ma om lo kan tia pathian chu mu thei lo tharau kan ti mai thin lung lama na thoka inkim siam tu kan ti rol kan mu thei lo ni mishing a lo piang me che sim te khovel thil mu thei nga lo piang chok sim a khan pathian anga biak tu le pathian ang om lo ti hi kan pom dan to pani chu ta tang chuanin Christian kan ni lo ti kha a fiat berin garinga ole ikhanen acham toi fiat fel viau in al khiat ke malama nang mani lama aron fiat ve viau tura kan ngaya han thual lu te men autu pa khan thu chung changa khanen kan soi nu chu ya ke ni hi Christian ni lo kan an tia ka thiat pa kana soi fia ka tlem kan ti ri du chu ke ni chuan in amma salawa ko kan soi to kha siam tu pathian engkim siam tu pathian kan bia ani kan ti ri chuan chu a bing pathian a hi pathian ti hi kan pi le pu te hun lai ta pathian ti mi an za me maya a zong a zai nan soi chuak ngai lo ni chuan pathian lan na pathian in lar na ang chi an ko dan te kha kan ko pathian kan ko te lo ni so ka en ti nan khuanu eng kim din tu te mi zong tan eng kim tan nu ani na changa pathian kan ko na te khan nu khuanu ti lo ni ta chu tiang chuan kho wang te po en thilom zong ama wanga siam tu pathian awanga lo ani na changa pathian kan soi na te ni chu wang chuan pathian bing ai o pathian ti top mai a bing ai o turaka kan lo nei thai em maya tin pu james do khuma ni tan ka khia pu james do khuma pe ka chuan kan pi le pu te hi khovel ai non sa khomi ber mai o me pathian la an za a bing hi ana zong in an soi ngai lo a ti hial ni chu wang chuan chui mi te atanga kan hriat
atang po hian in pathian tri ni pathian zat nam le khatengang pathian ai o tur ning ai o tur kan lo nei nam kha kan ni a chuwa chunin kan nam zo nam hi abikin pathian bet nam kan ni chuwa chuan a Christian lo te po kan ni atin kan soitel ram du chu anei ko hem ka ka Isua kha hei atong kam tam tak kan se ni ke hi kong le thu tak le na kan ni ti te le o kha teng chi kha kan nei kan se ta ke hi kong le thu tak le na ti na chana kha juda nam zinga juda Israel berambo ne na lo chuan tir kan ni lo atiang ne kan Israel berambo te kha pathian thu na ma ti than hara du ne chu pathian thu ti than hara duwa ama atanga pathian thu lo thleng pathiana tanga atong chuak kan ta ni ama khan hei mitina hian ni chi da athira kan ngai thla to ka chatuan nun na kan neya kha kan chatuan nun na kan pathian na ni ta ni chuan he lei mihring ero hi chu mihring ni tura din kan ni boka chuan mitin hian pathian na le mihring ni na hi kan nei tel ani chuan Yesu po a pathian na tong kama chuan ke hi kong le thu tak le nun na kani ke ma ka lo chu pa hnen an thleng lo bang atita kha a nam mi puite pathian thu lam hoia a kai hroi du na le ama a in te kin na thu ama khan kong a ko huwa ama khan thu tak a ko mu thei zia a in soina an ta ni chu a pathian na lam tong ani ta a mi hring lam tong a te chuan in an khen be don pon ka pa he no hen min peru ro se na ti ve thoni chuan mihring hian a mai neng ma ti thei nei lo tiang chi te tong kam kha nei ve thoni chu wang chuan pathian ni na le mihring ni na nei tu mihring piang chuak ka te kan ni zia kha ta kha na ranga chu wang chuan kan pathian na le kan mihring ni na kha thil kal ko pathian na tang chun thil kal ko pani ta ta wangin ama an tonga pathian ha an biak chan na po kha a pathian na tong kam zo pin ron tong wang ni chu wa chun pathian na kan ring tamai kan betamai ni ta poina la chu lai te kan sei te lu ram do ni ole kan ben avar view zele ti chuan zo na pathum na kan kai man point te min chana ta nang ma pian train Christian ini nge Lalhnam Sakhua ini lau piang chu kan kap pian te vi chuan in Lalhnam kan la ding chi alwa lal chung kwa angin kan la dinga amaro chu kumrai lo te a nun lal chung kwa Lalhnam tin kan ding chok tan Lalhnam piam chu kan ni chu thong na ole kan lo me ti chuan zo na pathum na atan tu zo kan ngai min chang le don kan zo na pathum na tan Isu hi eng tin nge in ngai ve keini Christian hi chuanin mi zong chandam tu kan ngai ta ni mi zong ani chu khove la mi hring piam to zong chandam tu khove la mi hring tam zo khi chuan kan ngai mek ni te pona langa hei kan Christian te na kan Isu hi eng tin nge in mu ve dan a chung chang in ngai dan kha hriat ta chak em soi ma sa kan chang lenga sei zau ve ta se ini chuan in su chu pathian in khovela a thu buang dar tura aron tik te jing mi miro pui tak pakhat ani ti hi kan ngai dan chu ni maya kan te khina chuan Isu te Muhammad te Buddha te Mahavira kan ti te hi angkhat in kan ngai chan i pathian ina khovel a mishing siam te ne na pathian thu sil tura ama thu sil tura amiruat mi bik te achun kan poman ma se in pom da nga khovel zong chandam tu ama kal lo chu ama rin lo chu ti ma kha ti ma ni chu kan nei lo chu mi kan nei lo na chan chu
China ti lama kan soyan khan chatuan nun na hi tu wang ma kan nei ani lawa pathian in min siam tira tang mi sing ne min din tira tang chatuan nun na chu apek sa vet kan ne khovel mi sing zong zong hi chu mi nei tur chuan tu ma thang ngai lo mi sing tu ma khan ngai lo ani pathian in min petok mai ni kan pian mai kan chatuan nun na kha ma pathian a lo sa ring to a mi sing ne kan lo pian chu khan kan nei nga la he mi sing taksa a thi hian chu chatuan nun na chu mi singa adam lai po om na reng pathian a khan a thi hnu po chatu ni om reng don kan ti ni chu mi om zia chu kan dam lai pathian a kan om reng ti heta ka thian pai kan pathian na ati ta kha chatu ni na kha mi sing dam lai po na nei renga kan nei mi sing zong zong hian chu kan pian ma po na lo om do pathian a ti kan lo om hnu kon pathian a kan om reng ni ke ma ni pathian a kan om kan ti te kan hena pathian om kan ti zong zong ka chu chatuan nun na wang chu ni ta ni chu chatuan nun na chu kan kol reng wang chu wang chuan khamian ni wang khan chatuan nun na chang le turam nei turam khan chatuan nun na kha ing tik lai mai pathian min pe ka kha a hla lo khoya ma mishinga khan om reng wangin lo lai mo pathian min lak sak le lai mo kha om chuang lo ani chu wang chuan isu kha Isua te Muslim Muhammad anti te Buddhist hawin Buddha anti te Gautam Buddha anti te khang rin nge ngai tiang chi kha ke man ni chon kha tiang kha kan ni ve lo ma se pathian mi ro pui tak pathian ni na thu sil dak tura khovel mishing ahman te si nga mi ro pen ni te ro chu kan pom chu Isua kan hu dan la po ani mai khovel chandam to chuan in pom ve thau ti na ne mo chatuan kan nun na lama chan dam kan ngai lo kan po kan ngai lo tia maro chu he mi sing khovel cheve ina pathian na sia theina tur te a chen na leilunga mi dang te ta na nun cha nei na tur te zikti tu ro pu ni ta khami mi sing nun chan dam tu tur kha chu ani ve thung ni kha ti khan mi tam tam na chan dam ni ti chu kan pom to maro chu nang mani lal nam sa khwa big hit tan hit chuanin atam kai viau lem lo tina trong kai viau lem lo ani berang chu kan tan chuan van pa te tai te sin te kuang che ra te an tan chuan ani juda tan ko khovel sul pathian an nun nei thu se tu tan siat na lo man chu ni su po a lu kan tan po a lu the chu ni chang lo sia kan ni chu kan tan po lu ni le ole ti chuan a thaviau mai kading lam mi kan ho hian han soibel du te amem lai ram ver chung changa khanin nia kan soile du chu le Isu hi kan ngai ro pui khop maya zoram mi pui hian kan missionary te ron putu dan dik lo te wem mo ni o te katia zoram mi pui kan lo holo sela chan chu Isu chanchin thashil tur khan Isu chanchin khan on shil vak mai ni Isu na tho Isu in pathian thu a hrin zo panen pum khat kan ni thu kha kha Isu thulai mu chu ni chu wan chuan khaz khami zo ka ron hrin ta sela Isu chanchin ni lo kan una kan ngai amgen kan mai hu ne mo te khati mai maya chu chen polam ni se chuan Isu hi ni ni china kan ngai thang khan thu hrin tu ro pui le ami te ta na ami te chan chuak tur pathian bel ruat chu ni nge maya mai ro chu heta ama pona soi kha ka thu sia mitir turin chuan chatuana nun na nei dai to ani ti asoyang chi te khang chi te kha han ngai tu hian atir tu chu tume kan te chun siam tu pathian tho ni chu wang chuan chatuan nun na nei tura bo chian na ta chandam tu kan ni thu ate hi thu bel chian do lo ani the ngem ti alanga Isu kan ching takena soi wangin chu wang chuan in keini chuan in khateng bo chian nang chi te le mit tang tu chandam tu kanan tiang chi te kha kan
ring lova han ti tol mai la pathian na tanga chuak nun na nei tu te fek kan ni wa hian in pathian lakata emo khovel suan na lakata emo chandam ran kan ngai lova min chandam do na ni chu pathian en min chandam zo em ani ti hi kan rin dan le kan pom dan ni chu ni ole ani chuanin Christian Bible hi rin ai takena chung thu hi in sedeu viau maya namba ne sa khodan le kabuthiam lim ba ka hian aruk devena mo alangsar deu te po hian in lo zir ve thinem ni khalai kha zona wa omle ta ve ni nia achang he chuanin hayam keu ve lok chang te chu ma achan chu ram pum mai na he tiang ko pa an mai poi mo le khovel pum poi na mai poi mo le khabu te lo nia keu chang he chu om lo thei lo ba tin i Bible chung chang ai chuanin kan pi le pu te kan ti mai kan pi le pu te kan ti huai kan mana MBA kan di lai hun te le ko thana tu na kan pu te ho kan pi te ho na ko than mi an ni lai te rong an bol hun lai te ko than huam chunga rong an bol lai te tanga Bible hi set ne ve fe ni hian kan in ria ni chuan chumi ani wang chuan in keini chuan ni ma ngai tanga kan lo ti to Christian na huai tanga kan lo om to na kan keini chuan Bible hi kan song chiar to lo kan suk chiar to chu om se chu a zonga za chun le soi fia thei lo mai la enge soi tum ti te khatin ha kan trafia thiam to chu wang chuan in hat keu lok le enge mo hei group ate po midang te ne kan lo in diak thina ni khami be chana va sil fia ngai chang te khau ma chuta ta te jon kan mang ve thina ni kan soi bil ve nia le khabu hi ke ni chun ke ma ni sa ko le khabu nge apo kan je chu pathian chuan mishing hne na thu a hriat tira mishing chuan angai dan le a omnaram a environment a zirin kha pom dan lo nei thina ni chu vain le kha thu chuan in le kha thu chuan in pathian ina a hriat tir thu jek ma se ama ngai dan te avela thil hu dan zir khan pathian a hriat tir ang tak thu ni lo ngai dan kha tel bek thina ni chu le kha bu zong ni ani khung kan ti ga je ma ni sa ko le kha bu po chu kan ngai dan to Bible po kan ngai dan Quran te Vedas te po kan ngai dan ta te po pathian thu tak a hriat tir vek sa ko ti na hian ma se a hriat tir te mishing an ni miao wang mishing chu shefam kim lo pathian anga mi fam kim ni ve lo shefam kim lo thafam kim lo fam kim lo kan ni wangin a hriat na dik le angai dan le ni dang ok be adu na thengin a thil hriat a khan le khabu khan tel tel thina ni a tel ni ni kan ti wangin chu le khabu a ai sa ko dang ina ani ma burang dik lo thelon te hianin le khabu hi kan pom ve lo kan le khabu nge po dik lo thelo ti ang bur khang kan pom chu lo pathian thu tak hriat tir to ni te ro le khabu sa ko le khabu kan ngai dan ni to le a fia le viau mai e ma ne lamuna hi chuan rala tang lo ngai the tu te than pona fia viau tu ra kan ngai le zo na top lam te poni don to sela a top na sela ni che chuang lo ven ti chuanin zo na top lam tan palina ani sa khodang te hi engangin nge in ngai ve in pu ve dan kal phung aniam chu achi dang a be bom tu le piang sa khodang in mu dan sim nang ma ni sa kha zui tu von nang vuan ve lo te mo heng mi te eng tin ngai mu ve le kan sei le nia keini ngai dan chuan keini hi tu lai mi thiam na so pluralism chi sa khua zong a hian pathian in puam vek ti ngai dan nei tu kan nia ani mo chuan
Christian na po pathian chu in puang Judaism na po pathian in puang Musalman na po pathian in puang Buddhist sa po pathian in puang ti ZIT management san marite chuan an sound system sang tele an musical instrument sang te lon in apungom lovin por sang ne na an pe thei reng ani Bristol sofa chan mariram lun road opposite account and treasury office a hian sofa set semi sofa le adang design sang te atlom to nak lain discount pek mek ani a chuba ka best bet best seat le rezai full set Jaipur Rajasthan lam ami cotton thatak za somnga discount in pek mek ani bok Christian na po pathian chu in puang Judaism na po pathian in puang Musalman na po pathian in puang Buddhist sa po pathian in puang ti ngai ni tu kan ni chuan pathian in puang chu missing khan alo om na hun le a chen na ram leilung te a environment abula cheng te zin khan don son dan lo nei china chu a zin tir chhong ta ni yani zo ham sa ko te kan pi pu tangin pathian kan hne na puanga pathian in athu min sila kan ram leilung khal da tu min sila chu kan ram leilung a kan manga zo sa khuwa kha Japan ram ate hanman dei turan ni lo mi zo ta na ni zo fa de ta na ni tiang bokin Judaism chu Judami de ta Israel mi de ta na ni chu kan ngai da na ni chu wa chu ni sa ko zong hi a hian pathian in puang veka ein puan na thu a kha mani nam zemil thevin kan lo dong songa chu ti chu mani nam zia thevin kan lo kal pui khan pathian thu tak pathian na du angin hovela kan ding ni ti kha ngai ta chu thil tharra a ro pui lu to kani chuang ang thil ta chu leilung pian tira ta kan la khia ta kan khia ngai reng lo thil thar ro pui lu to kani sa khua zong a thian nung kan ti khi anh buông thì lại rau bụi sa khoi zong đi khan nam zong à thì hiện đi là bù là chuyện đi mà sẽ anh ta mà ber missing khan pathian kha ai buông à Isua point buông kan đi Isua chu Judan mi đi Moses ai buông Moses chu Judan mi đi à Judan nam tan khan akal bụi ta đi chu tiền bốc in Muhammad ta chu Arab an lo nia khát đi khan Buddha te chu India khole pia anlam ama khatin zel khan anom naram lei lunga mi khan an thusia da kha an sil dak sina chu keini ko kan ham sa ko thu chu kan pi thu te a atal na lei buang to chu mi ai buan na chu kan mi ma sa te an local pe ti khan zo kan kal pui ve zel ni chu Sakhua sang te kan ngai kan ole han thua du tâm ho tu pa te kan tirik du chu ya Sakhua tin re ma hen pathian ni ai puanga kan biak dan le kan kalpui dan po ai nang lova Sakhua bul hi chu anin taka chun Sakhua biak bul hi chu nam atang hen ani dem tlam pui zela Christianity te po han soi tai la Juda atanga I chua kania chuan chuanin I nam hi a hong lo thei lo ni chuan keini chuanin an zirtu na zong ang chi te hi a thalo chu om kan timi alowa a mero chu pathian na min ru dana kan nam sa ko mani nam sa ko thak kan vona hi a nam nei tu tan a dikina thapera ni kan ti a lu bera ni kan ti ko ni chu te chu ni ro se ole alo om le mai ti chuanin zo na pali kha kanin zo ta ne voi ni tan kan emi zo na kan siam deu bi ka chon ti chon pani khat pathum po ne kan zo bel anga tu na top lam tak kan zo na nung atan kan se zau du chei kan pu te hi an thu le la adik love achati khati ti tu ti zonga vakal kan ni lova voi ni hian khiat kan do vakal zok kan ni ti kha kan lo soi duwa
ti chuanin zo na lo om ta chu Isua kha in pom lawa setana po om lawa mei dil khemun mei dil po a om ve lo ta ni chuan in chong trai ngai lo bok ni in soi kha ni ta ni chung zong a chami tam tak ngai da na chuan kal sual Rapthlak turu buru lu token an mu mek cheu ni in alang ane hilaya hian in vai hian Lalhnam Sakhua vuan tu zong te hi ro re na ni hian a chang deu don ni cho kan zo na hi a khal deu lung chang tak ain a khal view do na ni chu Lalhnam Sakhua pum pui hi Kristian te sem hun mei dila hian in la vek phiar mai lo mo ti kha zo na ta ri in mu dan tik tak kha sia ta cha le ta ne Kristian thir na tang chu kan tla phiar mai thea se ke mani nun thu na tang chu mi chi na kan soi kha chatuana sem hunat la turamo van ramakal tur big san heta missing a chuak missing na pian pui kha chat kha tiang kha kan nei lo kan ti kha chatuan nun na chu ama pathiana kan pian ma pon nun na chatuan nun na kan ne na om hi I ne na om hi khovel missing zong a om hi kan pian ma ti to kan pathian hen lo om dai to chu mi lom chu missing a pathian ni na min ron pian tir khan chu min kol tir ma la chu kan ne na missing a po om reng lai po khan a om na tak chu pathian a thau ni pathian ni na thau kha ni ta ni chu wangin kha kan dam lai po om reng ania kan thi hua po kan tak sa chu troi ra lang ini chu mi zo chu in phum chin le ju phum chin kan tak sa chu troi ra le nuaya le tha te chang don ma se chatuana kan nu na kan chatuan thara we chu pathian a chatuan ni na om don a om reng ani a om reng don ni chu wang chuan khoi lai mo han khoi liam huk tur missing ang maya vakhal khom tur lama kha ke mani rin na lama chon om ve lo chatuan na nun na nei tu kan ni wang khovel missing zong bo Kristian te po tian lo po khovel missing zong kha chu chatuan nun na nei tu lai kol tu pathian na pek chu kan ni in ni di kha ta na chon ni chu ni khalam no Kristian zirtir na ang chu tia sem le tu thila kha a om lang ti khan a ti chiang in ka khia ani chuanin nang ma ni Sakhua dan anga sim hi chuan thi nu pia lama hian sem hun mei di la tlak hemi pathian thu oi lo kan ti mo sem hun mei di la tlak hi a om lo top ti na om lo top ani sem kan ni na hun chu missing dam lai zela ka sual chuan ruk chuan min sem na tur chu ka dam lai nge hin nun sem zela te ka ta amo nun sem tak pun ka amang ka thil ti so len dan zela chu tiang bokin ke ma lang man lo ni pon ka tha te a ngong kha lang thi ni chu sem hu te kan soi the chu ani thi nu bi lam thila ni len missing dam lai zela sem na kha alang ha zel kan thil ti dik lo le kan thil thati po ni tho mal som na tir unun kong tha kan zo zong po kha kan dam lai zel ni amal som na kan tel zel kan tha te nan tel zel chu ke ni pom dan chu ni ole kan soi bel do chu nia zo nam te hi van ram nei je lo om kan ni mai om ne ka tia a chan chu ma na ta kan pi le pu te huna tang toi han thlir la pial ral chi kan nei chu wa chu thi nu a chuan he an la pakhatin ma na la lui rei deu to ami a fam po mo lan khum than pial ko ta ri tu yan don ma sa pathian an chang ti ni chu mi an lo thin ri dir te kal tangin hoi lo par ten to na ka thian khan a to pa chun pathian a chan na ni chu wa chuan kan thi nu a hian ni china kan soem khan
kan chatuan nun nung mang khami kha kan pathian kan omna ni wangin I kan thi nuwa po kha chatuan nun nuwa kha apa ngai ring na oma kha pa ngai ring om chu kan pathian ni na pathian kan pachan mai na kha ani ta ni kan thi nuwa chu wang chuan in thi nuwa kal na tur kha keini chuan kan nei ve lawa chuan mi hring reng kan dam lai hi apoi mo bera kan dam lai nu na hi an che don na kong nge kan mananga mang song don na kong in tia kha I keini chuan kan in zir tir na sa ni chu wang chuan kan dam lai kan ti thata kha thi nuwa ara seng tur kan ni lova kan dam lai kan ti chia ta po thi nuwa ara seng tur ani chu lova kan dam lai vek hian a thai mo a chela me mo kan thil ti pian kha ara kan tel zel ara kan seng zel ani chu wang chuan kan dam lai nun hi pathian thu kan dam lai nun chau hi pathian thu ani ka ti thin ni ka pe chuan a chan chu kan dam lai hian engangin nge kan nunam kan dam lai nun hi engangin nge kan manang ti te hi kan in zirtir na sathi ngai ka ti a chuan chumi kan dam lai nun chuanin heta thi nu om dan ni lovin kan tha te zel mong alo ni tani chuan ka chen pa na soyam kan mi in ru ka a pathian a biak chuan a pathian biak na ka ru mang ani ru mangin ani chuan khalai khan an che don na koma kal liam thin ani a thi thlangin chu wang chuan kan dam lai kan nun pum pu ya hi pathian be tu zo ani a chuan ka soi tam tu ngem ka hrelowa tong trai nga ang chia po kha eng vai ngen tong trai lo tiang chi te kan tong fo ani nang ma lo po hian min zot fo ani kan tong trai lo chan chu tong hi mi hring te in biak na tura pathian min pe kan ni tlat mai ni chu wang chuan pathian ni tongin kan aw ngai lo wa tin kan nama chuan thil ti in an lo trai thin ani trai chu bia ti mai mo pathian an lo be thin ani thil ti mangin chuan eng wangin nge khotlanga rem na te muat na te in mangai ton na te an lo nei thei kan ti chuan khang zong zong a kan pathian biak na ani wang ani rin nom na te dik na te tlom ngai na mang te hoi sen na mang te kon pathian an lo bi ani chu wang chuan kan nam chuan thil tiang zel a pathian bet nam ani chuan tun thu kan soi le dan pon kan ni tin nu nai kan pathian biak na ni kan tin ni chuan kan thil tiang zel a ro rel sak tur kan ni kan dam lai hian kan chuan kan thi nu hi kan pian ma kan shelawa kan du wang reng kan piang lawa kan du lo wang pon kan piang lawa chu wang chung kan thi nu a po hriat kan nei lo ma se min eng kim siama min din tu put ani kan ni thung kan thi nu a po chu wang chuan kan ro kan in rel thei hun lai chu kan dam lai chi ni hi ni a chuan chu kan dam lai ni chia chu kan pathian biak na man ro ni vain apoi mo em chu wang chuan kan nun hi kan pathian biak na ni tin kan soi thin ani ani chuan mo a insa khozir tir na hi a that te lun ne kan tiang e pathen a thalu tu kani a tha kan ti deu na chu thi nu pi lama khem mun me dilom lawa adam lai nge in misual tor pon a seng don a man seng lo pon a tha te nan seng mai don ni thi nu pi lama in khem na to lo la ye hi tha ka ti riu da chu ta maru chu zo na lo piang ta ni som thuma leng lo kha alo ding to ni ka pen sa ko mo ai pon tam viam mai tia khala ya khanin eng tin nge ka zo la ta chu in sa kho von thurin hi athat ne in pui thiam ang ka soi mai nga put hengan asoya khanin mizoram pui hen tu na hen in sa kwa ron vuan tu member hiang za bor ver nge in ni tia kan zo na chan na chuan
sáng ni cha bor ve la kanin khung leng in ka khria atiamo chu zo na lo ta chu in zir tiam na hi achat te lul ne e kum som thoma leng lo kha ading ve to ania tu na chu ti line is member sang ni cha bor vel chau ti mai la tlem lutu kan ti na lam po ni chong chan nem ngai thila chau ka ti kha milo ngai sak ula khalai khai ngai in mu dan hei in pung chak lo ka ti pui ve chau ni choi in zir tiam na kha achat ngai tu in thi nu piala ma engma in khem na tor na thil thalo ti tu te na e khatiang khamo in vuak le na khom to si lo la ya mi tam ta ken ron lu rui om kha ani lain kha kha in mu ve dan ti kha kan zo na ani tidak masalah dan so om the pakhata chuanin kan tamlai lal chung koi me kan Kristian Sakhua Kristian Sakhua Isu hi chandam tu ti vela ve khalania kanan pen le seta sangkar se ko somriat par pa Nunna Lalhnam hi lo dinga Kristian kan ni lo Isu hi chatun nu kan ne turamin chandam tu na ti kan lo che khan ke ma ni lal chung ko la ni vek sia po chi ta ha kan ni asal ta ni Kristian na jong chana lo to lu tu Isu tel lawa han kal te chu trong trai te tel lawan kal te chu a lo to tu kha chu kan chi ta ha ka ti chu ni kan claim ta ni chu khami kal tang ngam ho kha chu ni ringa pom tang ngam ho kha tu na te chu kan ni mai ta kan du le pa te ko chu ni bul ber chu ni Kristian zirtir na hian a zirtir na pa Kristian zirtir na huang chung ba chu lang xem hình trang là dia áp hùng rất là vàng hiện soi cháy rất là vàng hiện tham dự bảo tàng rồi tất nhiên nó trong á khá vàng nó tất có tất từ đầu tam chân chẳng ngắm hà rồi à chú vàng tất cho đi hay hi chú đi mấy cái gì á bây giờ mình rồi mà tiếng hết cho Kristian giả kan lâu ni tổ chi na ta dịch tiền nó khan sẽ tất tu nó cái gì cái cho bây Kristian thì Saltang ni kan sei de na nia kan thian pa so yang kanin I kanin hung lutuk na te hianin kun thei lo na te po thlen ning ka ria kan hei mi in aram le nam a hmanga ya wanga ram le nam chu thunga ron to po chuak tin kan dem loi zel mai ni ki na an tama min ram le nam thu thung ka pathian thu ani ti a hrian lo chuan a kong a bong zo kan kan ngai da na chuan chu wan chuan kha e khu lam bible chunga ni chau zia ka Israel chunga nam chang than ba pe la ka chu to than hian ni min chir the na sani chu wan chuan kalaya ta kan pun thei lo na te po chu ani mai thei a chang chu ko sana te malan moi deu am chi te emo a thena chuanin an tinga lian an nom sak du te ka soi ka soi na lu tu kam ti ka lawa kha wa te kan ko san hian ami ta chu a hung bi ka ni tu na chu keini hi min ron hu thiam lo ba chuan ke ma amaro chu ei Mizoram kan hrianga ko san hi kan hung bi khop maya di Kristian ko kan ni Hindu te poi lau hi kan zirtir na sal tu ka chuan Hindu lau kan zirtir lu ya Hindu mel ron lang thei deuh tur omang chi kan sel luai ya ma se Mizoram a chuan Muslim viran lu Muslim virin doran siama Muslim virin mutria ten tanga tikhan simen mystery ten mimron azoram khepon zoram mimron chim tu hi Hindu an lo Muslim an se chu wa chu kai chuan in Hindu rawin zirtira Muslim min chim ral don ka ti thina ni chu wan chuan in
lâu tây gắn vào lúc đó sao có đằng tây riêng ngắm về ý là sao có đằng tây chuyện nào thế này ngắm về bây giờ nó chơi ai cần khơi giao để mình cần chuan thì khai lại in hung vị nó lúc tục lệ ami lệ sa về thôn lúc tục na thành cán bụi cán bùn thấy nó lâu nó lại cả ông về thế này chuan thì cầu khăn in thế ta anh đâu để nó thua là thế dự kiến nó dịch lâu anh à thế bên lâu chùa tổ chí na chuan chuan tha dự kiến nó dịch lâu lệ lâu mà cái chuan bị bụi tầm dốc ta cái chuan tàu chuan lâu view anh à chuan bị vắng rồi căn lâu thế bộ chuan gì anh đi弄ole kan beng avar view le ti khan kan pu te chuan Nunna Lalhnam Sakhua te chuan heta kumara mana soi kha Saltang in min ti ni ber khan ar langta khatiang khan Sakhua hi chuan in keini Kristian te po hi Saltang muan min ran muan ni cái này Saltang ka nè đi thấy nó lại cái mà đi xíu nó trong này in này nè anh soi sao hey mi rẻ hey cái này thì bộ câu suy mình thì ta nè ram lên nó mà căn trầm hara ram căn nó mi pathian thu nè căn nằm mi pathian thu nè căn pathian thu lệ căn ram lệ căn nằm căn Sakhua ai copy cái ta chúng ta chọn pathian thu phăng kim đăng tin nè chú căn hành thì chọn câu suy mình thì ta nè mà sẽ ram le nam chang khan ngam mani sa ko vuan ngam kan nia kal sual kan ni chuan mani sa ko vuan ve mi lo ram le nam ram dang le nam dang sa ko vuan ni kal sual an ni mani ram le don ne ni don lo ti la ka ngai tu chun sama ta kan ben Rapthlak le mai kha khir na hi lang sang changa khir rei om ve ka ni tin chuanin zona dang le khate chia ka zo tam chenga chu mi zo chuanin atop thu cha in ve zong te mo tunge soi tu khan I nilu lo in wa sai ta ula zona nung bera chuan in Sakhua chu Sakhua simut tak ma ne kalakal mian me in ang deu bera ni deu berin in langa ka soi tum tak jok le zo na chu hey Sakhua dang ami te in Sakhua lu tu ten missionary te in tir ve lem lo nge in tir kha zo na nung ber ni se o kha ni asmu te win in kal deu top ni mai hian langa khalai kha I missionary te in tirem Sakhua dang ami in Sakhua lu tura va in them te va in som te kha in nei ve về nằm mà đi sản phẩm tất cho hay Kristian te sản xuất đẳng te na sản phẩm khác tiền ăn tiền hơn cắn này là cái này cho nên chỉ là căn sản khan nắm tiền hiền ăn mà đi ram lệ mà đi tập thiên thua ni đi sẽ là ăn nắm Sakhua ăn ram lệ tập lệ tập thiên in zoom là khác sẽ là tiền mình đi tạm chú mình sẽ tự cho nên có vẻ khá siêu thiệt chụp ảnh tung anh mà sẽ cái này po hi hay cần bùn chân nó tên người tôi là tìm sống thùng po là tiếng măng lâu cái tiếng ero châu khác cần là nhiều vàng cái mà đi chung hi cần là in xiêm cần là in chính nó sao vậy cái pi pu te Sakhua nó cần pi pu te lâu tiếng chín đắng tất cả nghe chúng là hay cần lấy lên cần la lên cần mân lên anh tụt đấy cần giữ chiếm chầu về thế là cái mà đi cần chính chầu mẹ cả chứ còn cho bốn lắm mà missionary là anh lắm mà cần là thầu mà bắt tin chắc tuần hay missionary là lắm cần ngày cuối một tô nó bắt hạt nhiều cái chuyện chắc tuần mình là lắm mà miền thì khán xem hồn cần vắt sự mất lỗ vàng xem hồn lâu cần mất tụt khác anh ông về lỗ vàng khá lên anh ông mà khán xem gần hai cái chứ vậy cần ngày quay một cái chứ miền Aram lệ nằm hi mang ngày xe là bắt thiên thua đi thì xe là tầm xuống nông thì chặt tất kinh mình đang tên này là chèn hông nên nông túi lên mang xe là chú miền nằm ăn chuan chú ta chuan đi đầm na ống
chu pathian thu ni ti kan pom pha ka wangin khalam chatuan nun na lama sen bu no tak lo na te om lo bang kan khalam kong kha missionary na lam hi kan la hoi thei lu tuk lo chu bang chuan ke mani po mi ron lut veru tatia han soma abum na ti deu te na han ti ve kan ti ngai lo mi athuan ron mu fuwa e ka tel na tu che ne he da tang he long bol tu kan ne te anon tel na tu chon long takin kan lo kuang ko ne lo ru ti kha kan som ngai lo a tel tu ta nu mu chiang a te ron tel kan long tai kan lo kom chu tu na kan kal da chu ole a fiel hiu mai ti khan zo na kha a khan pa tak chuan kan zo to lem lawang kan soi tuang khanin an mania an ve zong zoram dung le wang sa ko rang din monen kim an du piang te toy lu tuk lo se lu tuk lovin thu pui zalen a tok thu cha soi toren kan som le tunge soi don ya kan soi ma sang o nia hey Sakhua kan Sakhua hi zo nam pung pui ta na nia mai ro chu atam zo kan Kristian kan unau te hianin nam Sakhua vuan tu kan vai zoram mi pui le zo nam mi pui te a vuan tu na ni ti kan in shalo mai chawania chu wang chuan keini chuan hei Nunna Lalhnam kan ani ti na chana po nam zong nam tin te hi Nunna Lal pathian mo Nunna Lal chumi nam than te a nam siam te a nam din te vek kan ni kan ti na changa kan ni na ania lal chung kwa kan han ti te po pathian chung te a chung kwa lo om lo a chung te vek kan ni ti na changa lal chung kwa ni te kan nia chu wang chuan kan nam Sakhua na konga kan nun a hi nam Sakhua vuan tu te chuan in kan ulu ma tin kan pi le pu soi kai lo the ni lo ba kan pi le pu te hun lai tang masarama kan ka soi to thawa thil ti veka pathian bia phil thil ti veka Sakhua na mang ania chu wang chuan zoram mi pui hian lo hria se ka du chu kan thil ti kan Sakhua na kong tin reng le mi malina kan nun chu kan nun zong a hi eng kim siam tu pathian kan biang na ni chu wang chuan kha kan pathian biak na konga khan eng kongin nge kan kaldua an chedon na konga nge mal som don na konga kan kaldu ti te kha i zoram mi pui hria ta kan soi duwa ti chuan kan Sakhua na ina aken bul pui berle Sakhua ta na poi mo bul pui bera chu zoram thalai te kan cha du chu nu le pa thu wa hi ni chu bul ber chuan an Sakhua na man na te ka chu soi talo mai la nu le pa thu oi nu le pa an za na tangin eng kim ti khan an ti chuak an ti chawa tin man lai do phei ka chuan nu le pa ti pui lawan nu pui pasal in nei te hi anong ngai lo ni nu le pa in than ti ka mi panu pui turan va pe to pa in bia rem na nei thin nam kan ni ama ro chu tun la ya chuan kan in form chop mol to chu wang chuan Sakhua na konga le mihring nun konga po ni se mihring nun konga thil poi mo per chu nu le pa za ayu pa te za a hi a poi mo vera chuan chu mi tiat chi chuan rin nok na le dik na hi kan ramina kan lam chia deuh ma se zo na la kan la ken tel reng si nia chu wang chuan zo nam kan ni chuan zo nun moi kan tiang nge ya kan nam kan din chuale hi apoi mo le ka re chu chu kan soi ni sela rane ole umarama soi te oem okay zo fa te Kristian kan nemo nam Sakhua vuan tu kan nemo Hindu kan nemo Muslim kan nemo po ni se kan thisen chu mi zo ni ya chu wangin mi zo te tan chuan zoram le nam hi pathian thu ani ya kan ham nun je hi pathian thu ani chu kan pathian thu ni ti setlang thewila chuanin
kan ram le ni no mo chen chu da mong ti kha ya thu cha nu nu no se ole vuin ni a lalhnam Sakhua vuan tu huai tu te nen atang kan thu don le ngai kha chu Rapthlak il tiang rau bui rura viau ti tu ten lo o manga in thi dan lo kan be sei thi dang suang cheu so de viau top ti chuarin le ti khan hei kan pu te hi pathian in ramati chuanin pathian thuang zel ni sela tul chuan kan la ron in kom chun zom zel te po ani thei ti kha ni sela Sakhua rang khovela kan ma ni zona ma ni Sakhua hi digle tha fam kim ni deu tho hian kan mutlang deu vek ani hemi konga hianin mit hi pakhat chau meng lawa patni kan men tlan thiam te po hi angai viau don ni ten alang chau zelani ti te kha kan han soi ni se tom nan